hei hi I renon fawang u ziak tu sangte Ronald Kolosa bung khat chang som pathum le som palia chuan ti hian kan hmu a ani chuan thim thu nei na laka min chan chuakin afa pamhangai takarama chuan min kai tir ta a ama chuan kan tlan na kan hmu ani kan sual te ngai dam na chu ti in Bible a hian dot a om lovang chu kan tivek ngeyang han chiarin emo thuril tu ten han soi sela a soi dik tak ai chuan kan ngai dan hi kan zui jok tlat thin hi kan buaina alo ni thin pathian thuin chiang taka min hril lo pom mai hi kan ti tur ani lai hian ngai dan lo rol ve tlat thin na hian sual boya min tan tirin chua zalenin kan om thei mia thin lo ani hi pathian thu bokin heti hian min hril le ani kha nang ni dana thiam chan tum te u Krista nen inin then ta khongai na chu in tluk san ta ti in Galatia bunga chang lia kan mu a Krista a lo thil tha ti theina kan nei mia si lova ma se keima nia dan thu zoma felna le thiang hlimna thok chuak thei tura in ngai na a om tlat si thin ani hi felna nei mia lo pathian ne na lo in then to kan lo ni thin hetiang mi hring hian pathian ti lom theina kan nei mia lo zok ani sia felna nei lo fela lo in ngai na hi kan felna pathianin apom mia lo mi bol hloangin kan lo om tavek sia kan felna zong zong te po silfen bol hloang ani kan za in na angin kan voi thina kan kholo na te hian thli angin min len bo thin tin Isaiah bung somruk pali chang ruka kan chung chang hi alo soi to ani zok kha chu wang chuan kan felna le thiang hlimna lo ni turin pathian chuan afa pamal nei chhun chu kan tan aron hlan ta ani zok hei hi ani thil ro pui le hluber mai chu Krista thina le thole na chuan sual laka min ron tlan chuak to in ama bok chu van rama akal to angin keini po van mi ni na kan lo nei reng to ani Krista kan aya athi na le thole na chuan thim thu nei na laka in chan chuakin afa pamhangai takarama min kai tir ta a alo ti mai to ani sual nei to lo le thiang hlima pathian chuan afa pa Isu Krista chuan min lo ruat reng to si chuan kan ni na hlu tak ang hian inung to mayang u Krista Isu kan lo rin na mai hi kan felna pathian chuan min lo ruat sak to mai ani chubi kalpui om lo thei lo zok chu thil ti hi ani sual ti reng chung sia ring tu hi anom thei lova om po an om ngai lo pathian chuan thin lung a en zok thin ani kan felna a kan ngai te hi chu kan ha thon na le in sen thon na mai ani zok rin na ero thil tam tak ati thein chatuan nun na min thlen thei ani sia kan felna Krista omin kan eng te chu mi mit muwa eng turin inung to zok ang u chu ti ni lova rinna a om lova tharau thiang hlim nei lo kan ni chuan thiam lo changsa kan ni mai dona kan chan tur hi arap thak khopang mei dil le van ram hi a om tak takin akara mi fel deuh hlek emo sual em lo om na tur khuwa siam ani don mi si lo Krista Isua rinna a oma pathian tana kan nung ani lo chuan setana tana nung kan ni ngal top mai sia thiam kan channa Krista hian I om mai ang u
Johanna bung som panga changa le chang ruka chuan pian lali suan min thrila kei grep hrui chu kani nang ni apeng te chu in ni tu po keima a omrenga kei po ama a ko omreng na chu chumi chu tam takin ara thin keima lovin engma in ti thei si lo mi keima a omreng lo chuan peng anga pai chuin a oma avoi thin tin an foma meya an paya akang thin ti in lalpan mal som cheu ro se